la mola ka thil siam te ka phou chuak ve hei pickle chi sang sang kha karon da don na video min lo en sak cheu don nia moi da disable rol ban lo te ni nia nei ka mani siam chuang te kan in phou chuak kha la mola chu ka phou chuak ve ni hi video karon da don nia Matrangadar som pakhat darkar khatchung kan banganga inaugural program anianga chumizo chuan kan chief guest le kan invitees ten store sang an ron tlo kwalanga refreshment kan ei zo a culture program dar som pakhat le achan ve atangin kan tran leanga le chuan lunch break kan neanga chumizo chuan hun hlimom tak sports and games program ti hianin in he disable zong ta ta na hun an buat sai ania NILD lampangina an buat sai ania tun he kan voi khat man na tur ania ti hian disable pol le mi mal sang ten ma ni thil siam sang te pho chwa na hun an siama ti hian stol sang he an siama mi pui ero chu an tam lem lova ke ma ni disable member sang te le min shrai tu min kalpui tu te hau kha an ni deuh mai ti khan item sang te po a om ve dona in ti hlim na sang te chung vel chu kan hun man dan tur ani mai a chuan tian ke ma ni po kan society a kan president in thu a sai bok ani sai tawa wheelchair society kan ni mai a kum sang ni som pakua registration ti fel ve chau kan nia he po nge rol ban lo po la hianin kan la junior ma kan bol lo pa na pang hianin mi tam tak hianin wheelchair a chuang ho hi mi chi khat tok emata min tia mi chi san kanom ve a then pian tiratanga kal thei lo te chia le trying kim fiat nuwa che sual te patiang kha kanin pol nuka chu wang chuanin keini poli kan buai thak me ya na en ko tu ta tan to buai pui ngai deuh me kan nia chu wang chuan voi nia hianin min en ko tu te ran kan cha du chu mai tak le do thei taka ma ni in chung thau bale ma ni veng thau ami te lo en kol turin kan cha du chua chu tiang pakin karwal ban lo pui dang mitel ta po mitel tok ni lawin rol ban lo na dang mitel pengong te mitel tong thei lo te tiang zel kanin kan oma chu wang chuanin rol ban lo hi kan rol ban lo han pi tak tianin ayan kol dan to chi sang kan oma ni ti ta min lo khiat pu la ti ha kan soi ma sa duwa chuanin mi pui em chu an ron kal lo wa amaro chu mi pui ne na thu kan cha ve du pakhat chu sang kha zakwa sombriat malama rol ban lo te kan en da ang thin tho kan kum sang ni lama pen kan le ti hi mi pui te pho ran te veng ran te kan zo du chua tuna hianin ayan kol tu te ba lo hian chuanin rol ban lo hi mizoram a hianin kan la khet hiam tak lo ma ti tur hian om ni te hian ka thina chung chu ma ni veng le khwal thawa kanin ko khan te khatang khoi tu te lo in mani thau lo in en turin kan som chuwa chumi rol chuanin sarkar ne na to ngem du kan nei chu central to kan ham that na tu ron kal ve ang te tiang te that taka kan nen theng turin le chak taka min nor pui thin turin kan nge na abikin keini wheelchair ho pe chu zorama hianin kan la chep ang reng riau ya in khom thei lo na te office door thei lo
sikul kal lei thei lo biak khatia ang ti san pui pun na phei chuan kal thei na ta po kan nei tlem e ma khatiang te hi min ngai tu ran sak thei je se ti kan cha du to ka ato pera chuan e hun min buat sai sak tu NILD te chunga lom thu ka soya karwal ban lo pui zong te he ni hi lim tak le hlok tak mang turin du sang ber ka han chu malome Such a feeling is coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Nin tung mi gol, kanu du dak chu, trong thei lau in tung mi bol. Kanu du dak chu kadam lava at lai vara katrapa min lau choi mut yan wheelchair race kan neya ta yan min tel ve ta chuan in kala tak muang em sui de ta ngala ang nu bera ka ta na wheelchair ke mala tang vu le ngala ka chau e ma ka ba na rol tak le ngala ma sen tuang de kop mai tihanin arm wrestling te po kan ti ve boka chuanin hei pamhuna le lukhom par khombi pamhuna ni a kan vice president marina nen ti hianan in el ngata chuanin mi sang po in an ti arm wrestling te hi ma se kada vek lawani thui don nu to ka ani pani ti hanan in chai ngat mai te se anuam kan ti ve khop mai ni asa kho lum viau nangin tihian tlai ho do na ke ni wheelchair manga tanga kalho in stay sa thla kan love a mi pariat kan kalve the har sona sang kan to wangin kal thei kan tlem em ani ek min nor chome ka ti son dan thla ang howin kan love ani ngam kan ti ve khop mai min lo en sak awangin kalome